RT Ralte Collection clear tu zong zong ta chi bai vek ule athian om puina zara in lo dam tlan ngei ka be se tun hun bi ka tan chuan ka ngai dan ti thu pui mangin leng zem hla le asak hi sual ani em ti thu hi tun trumatan chuan lo thlur bing don ta ila chik tak le uluk taka min lo ngai thlak chua sak thau tur le in ngai dan te comment section lama ron sei ve turin kan hanin som pa ngal bok ani e mi than khat chuan leng zem hla le asak hi sual a an ngai ni in alanga trong kam thiam deuh te le du tho zual deuh te phei chuan an soi hnom thiam phian mai le ngala piang thar to chuan saklo hrim hrim tur ni te pon an soi ni om takani ma se hetiang ho ero hi chu ka ngai dan chuan an nun le an mi zatlang puite han chu thian an tharau lam mi ta del ka ti na chu ani chia lo na a ma se an thil thlir dan hi chu achiang chia lovin side le lam atang chawa thil thlir ching mi ani du tlang pui ni in ka mu dik tak chuan eng anga thil tha po hi ni sela kan ke pen pui dan in a zir lo chuan kan ke che min ti bahla tu le min ti tlu tu a atang thei fo zel tho ani mi pa le mei che hi om dun tur le nu pa in siam tur pathian in a ruat lok sa ani a chu tiang zelin mi hring ta hi in hmangai ton tura khuanun a ruat sa kan ni bok hrim hrima hmangai na hi setana hne na tanga ir chuak ani ngai lo hrim hrim bokang chu baka hmangai na hi chi hrang hrangin a then dar theya chu hmangai na chi hrang hrang zinga ro pui berle chung chuang ber chu pathian hmangai na agape hi ani a adot le chuan mihringin pathian a hmangai let ve na hi ani ome mihringin pathian kan hmangai let ani ti ataka kan lan tir theina hnai vai ber chu kan chhevel mi te le mi in misual engma lova an ngai te thleng po a hmangai na kan lan tir mai kha ani ome chu tiang kan ni le thei si lo chuan pathian thu bo chia kan ni tho ani nangma in hmangai angin iveng te po hmangai ro ti in pathian thu chuan min hrila pathian thu vekin heng mi te ber chunga kan thil ti hi achunga kan ti ani thu min hril le bokani chung lo po chung kwa in hmangai na te thian kar in hmangai na te nu pakar in hmangai na te le nula tlangwal in ngai zong lai mek te kar hmangai na te po hi pathian atanga chuak ani lo thei lo ti in kan soi theyang a chan chu setana hne na tangin hmangai na a chuak ngai lo tin pathian ruat anga mi nu pa anin siam dona pum khata anom don ani chuan nu pa an ni ma tang to a in ngai zon phota chu tianga bia thu te po an hlan ve chu angai don lom ni mi patan po mei chatan po nita sela kara bia thu thlung ma sa zet lo le rin om na thu tin tiam ma sa phot lova tu in nge ko pui turata na mi kongkal mai lai te nu kho chot ngai om reng niang le chu tiang chu lo ni ta ang sela thu buai hla buai nei theina ani ngal pang mai bok nen chu wangin nu pa in siam tur le ko pui ta na in thlang dun tur chuan in ngai zon hun lai tanga arin om na thu le hmang na thu te in tiam si se phot te hi thil tu le pathian ruat sa reng ani a hring nun ta na huanu ruat sa kan ti theyang thok khat lai deuh khan Facebook lam public site lama zona hetiang lam hoi hian kalo siam to a kha zona kan chhop chua roi na chan po kha mitam takina zona an siam thin le in hnia lai na thlen na thin ani awangin kha zona kha kan chhop chuak ta kha ani a comment section lama chana tam zok 95% ai ma a tam chuan leng zem hla le asak hi sual ani na ka hrelo an ti ani chu baka chu ka zona ron chang tu ta zinga merin tlak le miril ve taka ka ngai pakhat chuan leng zem hla le asak hi chu tianga sual ani ngot theina ka hrelo ti in aron soya chana aron pek zel dan chu mi in ngai zong te kara rin om na thu ta tiamin hmangai na thu te an thlunga chu tiang thlip thlepa rin om le in hmangai taka
mi an khot saka nupa hiala anin siam chho thei phei chuan pathian du dan po ani reng bokani chutiang zelin tuna nu le pa pastor emo koshan upa emo evangelist te po ni sela tuna an kopui mek lai ten en po hian nulat langwal in ngai zong an ni tanga mangai na thu le rin omna thu lo tiama tun din mun hi thleng chhota an ni reng boka chutia meichia le mi pa ina an kar mangai na thu te thlunga rin om taka vongdun tura an in tiam na te chu pathianina mihring nun kalphung tu renga alo duan lok sa ani ti chu hairual ani boxi lova chutiang chuan mi in an hmangai te nena an kar thu rin omna thu an tiam te chu hriat rengatan an ziak chuak thina chutiang an thu zia chua chu angai na hriaten athluk an siam chua ta ka chuan hla alo ni tamaya thluk alo neya hla alo ni ta ka wang khan engwangin nge sual alo ni ta ngotang le chuti rual chuan hla then khat hi chu dukdak lo ve fe fe hi chu a om ve fo thin an ngai zong hlui te emo an nupui pasal hlui te emo deu so na lampang hla a phua tu ta nemo asa tu ta nemo a hanlak nat viau tur po om chuang si lo anga lang kha an phua chan le ngai thatu then khat te ta na hlangai om tak tling thei hi a om ve boka ma se chu tiang lam hoi hla chu kan mi zo leng zem hla a hian chiar doni la alo omani po in atam vak lem lawang chu tiang hla thu ngei om lam hoi tu te emo ta na lo na theina om thei ang chi ani lem lo hi chuan mi panhi in kara mangai na lo piang chuak thianghlim taka vongdun tur le in som na lampang hoi ani hi chuan sual ronga kaina lai reng reng hi kei chuan ka hmumap lo mai chu mai la ni lo cheu min a hmangai le thak hlel em egemo hring nuna har sana dang om wang te a adu huna ton thei lo awanga khohar lunglen ator chang leng zem hla alo sakra dra ta ka wanga piang thar ve si chuti khati lo ti fawe mo hi thil tul ber ani lem lo bokang chu baka chutiang angaril ruput mang te chu atlang puin miril ruzim miril rute kan ti ang chi mikom harsa miti mo tak hi an lo ni du chok ani apoi mo lai ber chu atak taka kan nun dan le kan ril ruput mang te hi ani ber ome chutiang ani rual ro chuan mi in aw ka te abik lieu lewa pathian fakna hla saknan chowa a in hlan te ani chuan chu ba ka ro pui chu om love tin lom pui thiam le ila a tha ani mai ti hian lo tlip don ta ila he khovela ti sa kan la dam chung ni hi chuan siam tun hring nun aduan dan ang rengin he lei mi hring mi pa le mei chia kara nupui pasal in nei na le anin karam hangai na lo piang chuak chu thing hna nem le pangpar moi chitin reng ten an vulai ni te alo chuai huna pial leidaya tham ral tura an lo vuaya an tril zota ang mai hian reilo te a hring nun chu chuai tham ral le mai tur po ni sela an kar hmangai na thu chu thu le hla talin an puang chuak zelang hring fa te karam hmangai na chi anga tu siam tu pathian a chuai hma lo zong khati zong khatun tluma ka ngai dan ti huang bi katana kanon ti chua thei chu ni le phot ri mai sela comment section lama ingai dan te iron tar lang ve don nia phone number ka ron tar lana khian i vei zong thila ingai dan te whatsapp lama minon thon la ama theyang berin he channel a hian kanon pho chua sak thin don che ani in ton le ma zong dam takin lo om ula RT Ralte collection a dam takin kanin tong le don nia